Area 51 chungchang hi chu thil thar ani to lem lova mi puishiat si lo thil engemaw alien lam thil boy puina hmun ani an ring thin Soviet Union po khan e facility hian eng thil chia nge an kalpui ti hriat tumin satellite mangin alo en thlato thina nimasela anni po hian thil thar han soitur hi an nei lem lo Francis Gary Powerle YouTube pilot tang ho te point Area 51 a hian training an lo nei to an thlo na man YouTube po hi helai mun atang ron chuak hi ane SR-71 spy plane baka stealth technology te po hi Area 51 atang ron siam puitlin ani a mitam tak chuan helai mun hi mishing te ti thei pi alam technology en chin na mun puini tora an ngai ane thale ram ruak zau takin a huala wang hian aruka thil han boi puina atan chuan a mun he tu sam chu ani ngai maya alien technology en chin na mun pui ni te in soi hi thin ma se Area 51 na ya cheng te chuan helai mun a thil thleng hi an soi du ngai lo You ever see stuff you can't explain? Sure. Lots of stuff. Care to elaborate? No. UFO researcher tena document pakhat Project Aquarius an hai chu atangin Area 51 hian ngai ven hi a hlotana he document a hian organization pakhat MJ12 chu din tumni in he Paul hian alien spacecraft la khom te chu thlok le theiturin siam atum ane National Security Agency chuan Project Aquarius hi a ngei thu atarlan lain thleng thlok theinen hian inzomna engma anei lo anti ve tunga NSA lampoin Project Aquarius chungchang hi chu an sei du thak lo kumsang khat zakwa somriat pali khan helai mun hian ngai ven hi a hlo le zuala Air Force lamte chuan an thu nei na mangin ekar singkwa don lai main an ram hi an zaubel court lama hemi chungchang hi chai ania Congressman John Cyberling chuan military te chu tu thu nei na manga ram hi zau ringot nge inni tin azota ani chuan Air Force aya thu nei na la nei sang zokin anti tir ni in an soi Cyberling chuan US dan le dun aya thu nei tu sang zok chu tu nge ti in azot le a Air Force official te chuan he zo na hi an chan thei thu an soi lai in publica ni lo ami mala in shilfia chi zok ani ante kumsang khat zakwa somriat pasari khan Nevada thaler chunga hian thleng thlok thei a thlok ni te in thu a thang waka heti lai hian a chunga na thok te hian he thleng thlok thei chanchin soi tur hi an shelo mai ni lovin an soi du lo shim shim Well, there's several actually 9 flying saucers, flying discs that are out there of extraterrestrial origin. Epa interview hi khovel huwa pangai fen ani chota ram sang news channel ate anti chuak nga sa hle atira chuan a mel hi thup ni in thlare vak lo nuwa tunge ani hriat ani ta a ming chu Robert Lazar Bob Lazar tia hriat bok hian Area 51 chimlama om S4 a hian a thok thin ni in ain soitlat Lazar hian aw chu na chan chu anun na hlo thonoma a omwang ni in asoya hetia tlang aw hi ain ven thei dan kong chun ti in a thona S4 a hian thleng thlok thei antimatter reactor le mishing thiam thil ni lo technology te aom ni in asoi This came from somewhere else. I mean, as bizarre as that is to believe, but I mean, it's there. I saw it. I know what the current state of the art is in physics, and it can't be done. Lazar hian physics le electronics lama degree anei thu asoi lai hian azirna school le university te chu piak po ani a ama hi anlo hrengai tlat lo mai Los Alamos le pa hian physicist na athok thrin ni in asoi poka hei hi particle beam accelerator experiment na mun ni in atomic bomb te an siam chuak thrin Los Alamos official te chuan Lazara chungchang record hi engma an nei lo thu an soi vele a heti lai hian hele pa 1982 phone book a chuan scientist rol ho zinga
Lazara Ming hi alo chuang renga Los Alamos hian an hret sual ani lo chuan to tan soiti na ane kumsang khat zakua somriat pahnia Los Alamos chanchin bu pakhata chuan jet car chanchin ziana Lazara hi alang poka ani na hi lab physicist ni in an ziak tlat UFO investigator te chuan Los Alamos chu bepoplein an so thale ta heti chungpo hian Lazara chungchang record hi engma aom lo thuin an lo chang le EGNG po befele in an ni po hian a chungchang record hi engma an nei lo thu an soi vele a to ta soi nge nia asul nu zong zong hi an thian fai vek zo Well, they're trying to make me a non-person. Explain. You called where? Well, the schools that I went to, the hospital that I was born at, past job, and essentially nothing comes up with my name in it. Lazara soidan chuan ama chortu te hi US Navy anni atia ama le na thok dang te hi EGNG office bula in nga khomin basin S4 hi an pantrina he bas dar thalang te hi entlang theilovin an khu vek atibok Lazar hian na mudon ti a hriat nu po hian eng na ber nge an tho don ti a hrengal mai bik lova na tho tran ni hian thlo na khalkal na propulsion lam ani ti a hre chau heti lai hian he propulsion he machine thiam na in a phak chin pia lam advance lutuk tak ani thu asoya tui al thei ti vel hi mang to lovin antimeter mangin heng an thil en chin te hi borua ka an lang thei ade UFO investigator te chuan Lazar hian tot soile soilo fiatumin polygraph exam nei pui ania test hi chi sang paltlang vek ma se athil soi hi an lapom thei mai lo examiner te chuan hetiang information hi midang hne na tanga a hriat chhon te po ani mai thei tin test dang nei pui le ma chu result ti chuak lo turin thu an ti tluta a hemi thleng chau hi a chanchin hriat ane Area 51 chungchang khovelina a hriat na bulpui ber chu kumsang khat zakua somriat pakwa a Bob Lazar interview atang hian ani a soitu hi pon lammi ni lo a chunge thok ani awang hian ngai ven hi a hlo zual pika athil soite hi thutak ani angem ti ero ngai tu tham fe ani Air Force pilot captain David Fruhoff hi kumsang khat zakua somsari pakwa atanga sangkhat zakua somriat panga thleng khan Area 51 a hian athoka atho chung hian alien technology lam thil hi movelo ma se Bob Lazaran he facility dan chungchang a soi zong zong te hi adik facti asoya S4 hi chu nge ya eng thil nge an boi pui ti ero a shabik lo anna tanga a chol nu hian a tholaya a hnuai mi te ho chuan Bob Lazar hi an mu fo thin thu an hril boka patlinga pumpa hian to thi asoi du bingot donem ni My name's Bob Lazar. I'm known for working at a classified base and reverse engineered alien spacecraft. I have no motivation to lie. Area 51 chungchang hi chipchir so kha kan hredu te ni chuan Bob Lazar documentary movie kha kan en maidonia inge ingai dan ni vele Area 51 a hian alien technology a iringem nge ni Air Force ho mun pui pakhat mai ni zok ti komen lama khan ilo sei vedonia